in tlai chu zong ta mu kal bol le do nai marcha hring nen ti hian a zong ta mu hi khe fai ta a ka khe fai sa kha marcha hring nen chi nen ka deng som anga chuanin min subscribe tu te kalawm em em a a then chu min lo subscribe ve ru ti a karon request en nia min lo ti hlo tlin saka ka lawm lut tuka chuan ka video te a bula tanga top thlenga min lo thlir chhuah sak zel tur cheuhin karon ngen le cheua chuanin min lo thlir chhuah sak pa khanin like kha min lo hmeh sak thin ula ka lawm ngawtang chuan a som le som lo hi chu a then chuanin dip deuh te hin dua a dip em em hi chuan tui vak lo a englo tlema dip der lo deuh hlek enge a zong ta mu ni ti hriat theih chin anga khanin ka duh tawk dawn ta a keimah chuanin duh dan hin ang lo a ka bawl dan hin lo en anga tunlai chu zong ta mu atama siam dan tur hre lo tan then chuan an hre tho mai thei a ka siam dan ang chi pawh hian in lo ti ve chin anga ol sam deuh deuh hian ka siam a ke chu thil hi a har sa lo a mi zawng zawng siam theih leh tlin phak tawk chin ang zel hi ania ka thil siam hi soda ka thaka chi kha chu atira khanin ka thak to awang khan a al tok tur han ka tel vek to ta ngai to lawa soda le sa chia ka thak don ani klemin soda kha ka tel hnem deuh hlek ka bol tur hi tam deuh hlek boka chuan tui sa ka thaka chuan tui kha ka lei leh bok ta a tui ka lei chan chu a sa hi khal thina a sa ti tui nan khanin tui tlem ka lei thina a sa ti tui na tur lo pawh hianin bol pawh hi tlem tui a tel lo chuanin ya a lang mawi hnai thei lo a phuan thei lo bawk a maw tui hi chu ngai ve nge nge ni bola hi chuan chuka tiarot som lo pawh hian a mu hlang top pawh kha bol thei a sim deuh hlekin han chanila a tui tho ei tui ka lei awang han khi tlemin a kawi deuh hleka tui hmel bik bok ta a sa hian a zir ngai em em a thil bol chu sa tui leh tui lo inkar chu hla tak ani thil bol nan chuan maw like kha min lo hmeh sak theuh la chuan ka lo me min lo en chho awangin